ole he tutuma kan thlir ho tur chu darlon khua thlrang ni om tak thlan lak fu chung chang ha kan en ho dona kan ngai thlo donan mani han biak te po kan du vio ma ro chu namidang in an lo kom to han ti deuh sek kha tin be tu ten tam thina ta hen toite rin tlak kem ti en nan khan kan enanga chu chu kan soi ho dona Facebook lama tanga ron dar nia he thu hi ti chuan atira kan soi du chu uluk deuhin thili ngai thlai laka duwa ma a dar lon kan soi sual zan lon chungchanga te po khan khami Dr. Jenny te ho choina thil ton chungchang te po kan bossa tuna po en let tur ala omanga akha thil thlenga khan thil thleng the sang sang dot an soi lo tur zia thutik thuta kan soyang hei chu amaro chu he tiang hi thil ni the ne optical illusion te tin anma ni lam hoi zong lo motor tlan te khangkha thil om ve the ne ya tin ram huai thil te po eng po thil mak te po ni theye akhoi mober hi chu ani nge in rin om tin kan soi ni maya mitam tak chuan in kha te po kha comment na le khoya mo ka mu le dana chuan rin thu soi tiang chi te emo chuti chuan a soi kha ti dai ang kha om thina khatiang khan kan soi ngai lo shim shima mi thil hui ko oi lo ani lowang evidence kan nei ni lo zon kan ting ai lo shim shima ka ting ai lo shim shima ti tia thil ni thei sang sang te kha thil an thil mu kha chu chu ni theye chu chu ni lo theye chu chu ni theye chu zok chu ani thei boka tiangin mi puiten ngai dan zau zok kan nei theina tur kan pho lang mai thina nia chu chu tutuma kan soi tur po hi nia chu luk dewin min ngai thlak sak donia khatia ma ni rin thu thu ani lo lowa anin pu vak mai kha chu fu vio lo te ha kan soi tel lok ani esuan heta pu ediana kom na hi toite kan ngai thlanga a thlak dan le engi alak chan ti toite kha anan en lok to ne pulom oya nagale na tangini thin min don phone kan thin pa upalal ro ma lo kom de te ani hi upa nia dot po sei ngai lawa hi ram huai kha te la fu lo maya ron tiamo ko thadu pa kan hadim te tang tia kan hain kom thea lo mom hle maya ton thia sang sang kha hi lo nei nual to ni te po hana ron soya ama sa in ram huai kha ila ka hi eng ti kai la nge a hun le ni te tiangin nge khoi mu na nge ti te kha không ai in mà sao mà mình hành khỉ mà sao đó mi ya kha aron lar ta loi maya kha kalak mani tak kha chu ni som thum zulai sang ni som ni pali kania tai darli dar nga ridon to ang akhami thala ka kha tiang khan omang ti lam la ka ngai to lawa om zia chuan natlang kan nei oi me tenen vc tenen veng chung mhp te pom ni chu mi chu keini kan dong bol pui ten lo ni bok nen om nu fol zinga khan kan tel ve ta boka chuan om nu fol khami panga vel chu kan nin ka ria khuman nei lawa chu mi chu om nu fol bi kho khan khum te hi la siam sakila tha lo mo len tia siam sakila an han tia akin thei chon ka khoi ve lem lowa eng poni se ei bazara kalkanga ya kalu ho sanang cheu ti han siamula ka thiam ve chuang lowa ka tia ka ho san dona chon kan hoi thei le kha in mal din athalak tak kha pia sakpum to nu kha kalo nei lawa kan vcp hian purolom ati khanin kha lala thu chui thiam thowanga media vela te poi lo post don ne vc te wai me te kan tan thlan na le kan sarkarina maron lang na te hi i lo post don ne o tia tu me ta na kala chimia chu mu po ka mu mai lo kha tiang kha ka lo pu palang ti po rin ngai na le suang to na
rilwa hian om lo rim chi ma chu ni som thum le pakhat o chu mi zan la la chon chef Mizoram khan ka post na la mo chu mi chu ni som thum pakhat zan thim lima hian comment le like vel kha chef Mizoram mi kha kan en thuak ka chu ta chuanin ka thil post thala kha pathum ka post ani a thu riak ba kha VC te le in nei tu te pa fa uzer mana te pa fa thala le VC te le YML le or lo ngai pol a thenam khoven te pon nang chu kan VC te le nan thala chu mi nen chon pathum ani chu ka dia kan phe ta kan zuma kam hu ta thut ma avamak ve hei chu ka thala ka hian tiang hian alo omani hi ka tia a delete ngal tur ni chu ti lo chonin andar wakanga user mana te hian an lo hore wangan lo lau palange in ka delete ri hala marcela chu tiang ringo tang moi bo pui chi nia ka riat lo wang khan ka da tha ta tho ka phone gallery ni kha gallery te pok kan cheka kan en kuala alo la oma a original ti mayang khami ka post na mi thau kha kap chu ti chuan tan pastor quartara khan chumi puzel mana te chun lena tan pastor hena hey pathala khi ammak reu khop mai a karon thon chelo ente puzel mana te kha khil chin lengem le patia chuan tan pastor chu kahan phone pathala karon thon sia lo en la lo en tir ve rim la eng pin ngai danan nei patia chuan pastor khan nia he puzel mana te chu an lo lenga kun lama kan poisa man bang ko ran nu hovina than tuinon ron te kha ala oma ka kuta hian bazar du na te po thil lei du te pon yang kalo lan nei don an nia ron tia nia lo lan la ka thil ron thon te kalo en tir ro ka tia a en tir ra chon ma ses ni ron thon tanga la a fa pa hian ka mu thina lom kong an lai thar ma khan ka mu lom om po ka re chin enga makangai lo ka lau lo wa ti ron tia ani chon thil ho te mani se group vela hian kan post mai te am ka tia ton wang lai ni Facebook group ka va post kha an don ngai ven te me dar ta luai mai don soi vak mai hiang na kha ti tam ta riau mai chuanin an ron delete ta an delete no to khan mi ron phone chun tam mai voin thleng pon ne ro khami chena han tu tok taila hei kan en ho do na chu bi ma thil pakhat kan soi du chu chiang zokin kan en do na Facebook a group a thil a post a na ron dar ta vak maya tia hi kan set lo thin mani o ka ti thina hemi ya big chon thu ran lo ni ta se Facebook khi khoya po ni se mizowa chuan kalati ni keima bi ka chung ka mu dan ka lo chik ve thin dan a chuan Facebook lama account siam te po hian en shiat karinga hemi monetize ho po hian Facebook luka thil viral chakhi mizo social media hian al om lo ni tin a big takin comedian ti te wanglai ni thala ka ni mo zo sap kan tiang chi te heng ho group ngat phei zo adar chak em maya Facebook khoya post ai thil dang zong a post ai ma hian Facebook a thil da hi adar na sa jok viral chak ber tin share all sam em boka chu Facebook a thil kan da hi chuan alar du hle ni tin hei social media YouTube a chu ti khatian ti po hi adar na sa ber le post tam ber le view tam ber thini chu Facebook khi lo ni tlang pui thin chu bang chuan
thil kan du lo turang hi chu Facebook a pohin vom lut mi lo ila adar chak hle ti kha she thar tengu ti kan soi thar phot du ni chuan an bi chiang he thalak vel bor hi ti chuan he thalak hi tlai khothim ma kho en that lai takalak ani ti a soi to kha ala tu pa nge tin alu tu pa hi khatia ama o ka tele a thil soidan le ama anen shim shimin a thil edit tur ang chi chuan ngai chi ani lo shim shima chuwang chuan he thalak hi alak fu nge ani ti a hriat phota amaro chu he thila hian camera engemaw blur awang emaw khati anga thilom theite kha ani ve thawa amaro chu chumi tur chuan kan bel chiang phot to na ni he thalaka hian in sak thar hlim alanga ti chuan lukhum sen khum ron chuak a awm bawka ti chuan helai in thiarna emaw arin emaw ni awm taka hian tikhuan mipa ding naupang ni awm tak ania kekawr bul eng lampang le kawr var kamis var uk lampang deuh sam sei niin a langa heti lan dan mai chuan in ok hlum ang deuhin a langa ni kun deuh chal mai ti chuan thinga phei bawka amaro chu hei hi han en chian deuh chuan kongka tanga ron chuak khemi lukhum sen khumina a thing ron ken chuani ti hi a hriat theia amaro chu hnai deuh hleka tanga en pawh hian he a thing ron ken chuah lora lawin khai hi ang viau mai ni he thalak ka hmuh tir khan fiam thu mo ka lo tia aka hmuh na hmun khan zir chi lo bawka ka hmuh na group khan ti chuan tiang hian kan edit china kan siam chop veya tiang hian an dan chu ni a kan lo nui pui bo bo ka maro chu athlala tupa han en na han hriat tak chuan tinama ko ran upa te lo ni le zel boka chu tiang han hriat phei chuan tiang edit ti chu atti lo hul hualang ti arin bur the ni arin ngal bur the ni ril ro lut ma sabera ngai dan ron om ta kha ti chuan he thil hi ram huai emaw engemaw thalak pal alo ni theia amaro chu bi lawa chuan he thil hi camera engemaw wanga camera kal sual pal ti mai ang khoyemaw thil lo blur zeu emaw thil lo che zeu omemaw ka tianga wang emaw le a angle ina zira wanga thil he tianga lo lang thei hi ani thei boka Google lama he thalak bik te hi kan thon china kan da china hei hi result ron lang ho ne thil phe re roi ho deuh hlira ron lan tira abik takin camera velangat phe hi chuan ani na lo ang hian thil hi lang ve thei boka tuna thalak kan hmu mek te po hi he car hi leya aim pak thlap ani parking aim pak thlapa amaro chu enga tinge he car hi thlok anga lan chan anti chuan a bulvelar light the reflect vel le a camera lak na hi a fu em awangin he car hi thlok angin a lang dei ni tichon heng thalak te te po hian he mihring hi ding ve ve amaro chu heti en mai chuan en thuak chuan mihring ina mite adol turangin alangani engte po hi hladeu hleka dinga tichon an kut size len thalak na hmun angle zirin tiang zel khan ani Eiffel Tower le Taj Mahal khai fu lo fe fe po aram thin kha chu angle zir ti na ri chu voi khat chu keipona ka ton ve to chu zan na hian hun re deuh hleka hian ka kala lo phe lo maya kong pui nin ka ria kong pui sir kong bulte a hian kong pui che area chu ni thawa lo phe da lo maya tei ve lang hian ka mu ni engemoni thil tei ve lang hian ka mu ka hlau khop maya amaro chu mi dang te kan han puna kan no pan deuh lai ne torchlight te na kan an en chuan mi in an puan an sa ip ti jok tiang chung chuan lo zara chumi thli na lo chem kal kwal vel chu ni hetian a lo chem then theya khami chem then vel kha ke kaloram huai mu maya lo hlau em mai kha ni chu tiang chu tong to tam tak poinom ka ringa ti chuan tuna thalak po hi thil sang om thei ni a thalak na hmuna zira wanga thil lo om thei te ani atin he in nei tu afapa ati khan hetiang ang chi hi ka mu fowatia chung a hmu thalak te po chu alo ni thei ram huai emo tharau emo engemoron in lar te po ani ve thei tho boka amaro chu hetiang thil kan mu hian chi ai viau thin loila ti hi ka soitum ber ani hei tu hnai Mizoram thil mak emo mai plane ti te tin zan lon dai ti vel tele hun sang ko emo mu le soi thalo lak fu te mo hriat tur atam ta hle mai hei hian mi pui tam tak te min ti chi ayang ti
a hlo oma tuna atong tu le thala tu te nge pon ram huai ani en ti lawa mak hle maya an ti ve deuh chau kha ni maya chuwang chuan heng te hi thil ni thei sang sang te hi hria ila kan hlona te po hi a re pha thei in karing ve tlak thina pa hausa akha inen to chuan thoma piang kha sazu an ti ang deuh khan ram huai thom po kha ati ang deuh khan a hlo lo lam hi kan zir ve deuh ngai ni kan hlau tlang ni na hriata hetiang lam hen salat tla thin riau maya hetiang kherlo po hi thil tam takala ron om fo in karinga chan chu tun laia phone kamera te kan lek lam to atu point kan kol fer fur to thla kan la a engemaw thil dang lam deuh ro lak fo emo thil maksak deuh emo lo thleng hi chu ala om fo karing chunga tan te po kan ril ru kan in siam rem ve zel hi poimo viewin ka ria aram huai lo ni emo thalak sual lo ni emo angai inom zongin la thiamila thil hriat bel nan tangkai ate an hmang ta hlau thung zokila a thaviu ka ria hlau lamai chuan in zoom ila a thatlangin ka ria te pakhat kan bel zoi du chu ngai dan le engemaw kan hmu dan kan thlir dan te kan an bel zo hian mi tam taken ngai theilo em thina ngai dan soi pe lu tuk chu ti khati ti hi om thina amaro chu comment lam han thlir chuan comment lam tele khoi comment po Facebook po ni se YouTube po ni se Instagram po ni se comment han thlir chuan ngai dan soina de ulir hi lo ni thaput zel maya ngai dan soi hi chu thianga ngai tengu khati zong kha he video bi ka kan en ho theile kan bi ho thei chu ria he thil hi han fi fia po har viau in rin oma athla la ngai che po hen la le sela eng vakani to churin om chuang lowa tin han om chilin han ria chil po ni sela mission te han fia tumin han kal po ni se eng vakan ton chuan to po karing lo amaro chu thil mak a thleng fowa thil danglam a thleng fo khove lania tin camera ang vel angat phei chuan a om phone ni ram danga po thing hi chu om chho zel tura ngaila angai inoma tin a beng var thlak thina thil tam tak kan hriat pha thin ani